thlertu zawngte kan lalpai swa krista mingin chibai kapu ka cheu general conference rawh inkhawmna thalaite kan zir tura lo buatsaih ram Khawtlang le Kohhran Thalaite Pawimawhna Rev Jonathan Pachuau ziah kan zir hodon ani Pathian le Pathian lim ilawai Thlarau FSC bung ni changsom thil thati atan krista iswa chuan siama omin ama chhuah kan nise chu thil thati chu kan omna turin Pathian in buatsaih lok ani athu kan chhate kan zatan Lalpan Malsawm sak theu ro che chiar ngal mai ila ram Khawtlang le Kohhran Thalaite Pawimawhna Rev Jonathan Pachuau chalai hanti hian soifia dan sang sang om thei Thalaite kumzat bithia chungchanga ram sang sang le NGO sang sang te ngai da na tumun lem lo sangkha zakwa somriat pakhat kuma no General Assembly khan kumsom panga achanga somni pali te hi chalai thi napoma chutiang mi te chu khowela hian tlukle ding on pakhat point pani velan om meka India National Youth Policy sang ni sompali chuan kumsom panga changa kumsom ni pakwa chin hi an huam tir ve thunga chungmi te chuan India mi zawng achangin za somni pasari point panga lai mai an hau ani kan Kohhran chuan kumsom panga achanga somli inkar hi kan huam tir mek chu ani a YMA huanga ve thung chuan kumsom pali achangin achunglam zawng hi ani ve thung engpo nise chalai ti thumal kan han lam chia hian asan pa a shilfia te chiam ngai lovin kan se thiam tlang mai ome ena ramtana Thalaite Pawimawhna chalai ni lai hi taksa le rilrulama chaklai harwan ber hun ani a kum upa te ai chuan kan ngai tuana alafim kak lo deuh ma se thatho thua te rawh manna zui konga te po kan tho hlok zawngna tur kong tam tak a omang hei wang hian kan chen ram timason turte veng him turte a chelai siam tha turte in chalai aya mantlak anom bik lo ani ram timason tura Thalaite Pawimawhna eng ma timason bel cha ngai lo khopa changkang sa a om thei lo keini rama ngat phei chuan mason na tho tur ala tam hle na thok tur a thaber ber te chu Thalaite an ni a acha zawng le acha zawng po in an tho lok ber fo Thalaite na an tho tam na mun apianga ram achangkanga mason na achak bik zel ram in rel bol na te eile bar zon na konga te po Pawimawhna le changkai ber te chu Thalaite an ni abik in Mizo Christian chalai John Calvina zirtina zui tu le pom tu ngat te hi chu ram mason na konga thei top chhuah le zual tur kan ni nge yang ram mason tur chuan sum le pai de chhuah konga na sataka chanlak angaya chumi tur chuan rawh manna tha le thorimna apoimo Thalaite hi kumlama upazok te ai chuan taksa thua po hriser zo le chak zok an ni avangin na thok tur po in an tha zoka an tlo zok bok mason na konga inzir tur le ngai to na mang tur po in athiam le ti thei ber tur chu Thalaite kan ni khovel ram changkang apianga Thalaite na an thok nisa a mason na le thiam na konga po reru seng na saber ber te chu Thalaite bok an ni midang te le ramdanga fin na le mason na zir tur po in Thalaite hi atlin ber tur te kan ni ang tin thorim na le taimang na konga chuan Bible zirtir na tluka cha avang khopang tita bung thum cha som palia chuan kami te chu tlak cham an nei ngai lo nan na changkai taka thoka in mang reng turin fuila anom me tur ani lo ti kan mu he Bible chang hi ani na ang taka kan zom kho chuan ring tu chu awan doi hle ani lo chuan mamo chu athok chuak nge yang KGP member te hian rim taka na tha kan tho tla chuan keimani le kan chung kotan mai ni lo ramtan poa chenfa kom tak kan di theidon ani ram siam thatna Thalaite kuta kan ram hi a chhata vek ni anga soi hi adik chia lo amai ro chu a chelai ero atamti kan sitlang vek mai abik takin kan ram politics hoi her tele ram mi pui suk thlek kan thlir chuan siam that tur atam hle mai ram mason na tur le
nam thil tak tak aya party a chil le rui nan tlat te mipui nor pui masawmna tura aya mani le kan chung ko bil da poimo zawk thlat na te kan siam tha thei nge yang ram sum le pai man konga po thil fel lel tam tak a om ti a hriat po bok kan han soilan tak kong chinia thil kal fu tok lo avang ringot hian khovel ram ro pui ber ber po an lo tu sop to china ke ni state te tak te tam po hian a lo om dan anep ho lo heng thil siam dik tur hian chalai te kan poimo a chan kan laka mani mun chewa thei top kan chhuah chul ta tak zet ani party politics rui chil tlat na te po tun lai chalai te chuan kan hwa swat chan ta viau mai inwal swat zelang u tin dik lo taka sum ei rup na hi ram mel marap thlak tak ani he thil sual tak kwai taka do tur hian chalai te hi kan chabira kan do na thei ber bok hetiang mi te hi ngai sang lo ngam ila pui pun khom na po din mun cha lua tir lo ngam bok ila achul huna huai takin soisel ngam bok ila midikte ero choi moin fakfo ila chuti chuan ne do ne hun ala om nge yang ram ven him chalai te na kan chalai tam tak te hi thatchiat na le zom thot na te zu le jux le bipat mi chiat na man swal na ten min run na sa le mason na ina aron kentel internet le call thila mason na te chu chalai tam tak nun ei chetu ani mek na po thok man lau khopa phone game le social media te in mang zo chalai kan pung mek kan ram veng him tur le tung ding tur hian ngai to na thar nen kan tho chwa a hun ta tak zet mai state dak le ram dang achangin sum don na le thil dang chi sang sang mangin min run renga rui lo le swal na chi sang sang a lo lu reng bok chalai eng em hozat chuan ram chu soi lo mani po in ngai to man lo topin rui lo le khovel nom chen na kan hun kan khoral na sa le thatchiat na hi tlak chamna at athlena chu chuan ru le thil swal tam tak ti turin min shwai lu chin zu le jux man swal na in na sa takin kan ram arun meka thil cha ti ata na siam ve tho kan chalai pui tam tak te an chaw zawa kan har ahun ta hle mai khawtlang nun chei moya vong nung tu chu chalai te an ni chalai an hoi hara an set lo chuan khawtlang an fom chim tun lai thiam na changmek te thiam na le zir na kong te le politics khovela hian chalai ten thei to pa tha an tho lo chuan nam achang thei lovanga midang ten min chim ral mayang wantlang nun ho na ti she om tu le tinuam tu hum him tum le ti chetu chu chalai te bok kan ni nam bil in chin dan cha kan nei von him te kan culture nam dang te mua pho chwa konga te le chom nun konga te chalai te kan poimo tak zet ani thiam na konga nam dang te nen kan in tlan siak meka midang el tum na rilru kan put lo chuan ro rel na le thu nei na zawng hi kan ram chunga cheng ve nam dang te kuta alu hun hi ala lo to pang bina khawtlanga chalai te poimo na ma sang achangin mizo khawtlang nuna hian chalai te hian din hun poimo kan lua renga khawtlanga chalai te in von na achat chuan khawtlang mel amoi china chalai te thinlunga ram le nam pangai na alu fuwa chalai ten ram le nam an ve tak zet chuan mason na alo om mai chin KGP member te hi khawtlang thatna tur le mason na tho konga mi changkai le poimo kan ni tel hi kan in me em ani biak in le kaushan program a chaw Pathian thu oi thil danga changkai lem lo kan ni chuan mi in min oi thei lawang chen om khoveng le khawtlang chiat to thuwa te midang te chanpui na konga te KGP te hi kan ol bik arem lo chung kwa le khawtlang ta na thei to pa tha kan tho hi kan in me em ani Christian chalai chu inkhom taima ani satlia an tur ani lova lusun Kohhran nem tur te chanpui ngai pui tur le mamotu te tan chanpui tu ani chin tur ani ang khawtlang huap natlanga te bozon ni khwa le kangchel ni khwa te thok chhuak ve tur ani in eng chu mi min muin eng ro se ti a lali swa zirtin na hi ataka kan man lo chuan lutna a om lawang
mi ten min thlira min beisei na pawh a sang hle mai chu wangin nun in buk tawk kan thiam angai hle Kohhran le chalai pola akul ataya kan tel vaka kan chenna society thatna tur atana kan thaw chhuah le hlei thei si lo chuan kan nun a in buk tawk lo ti na ani a chutiang mi te chu mi te hian an she em a ngai san har an ti thin ani sina Kohhrana Thalaite Pawimawhna Kohhran chet vel na zawngah hian Thalaite hian mun pawimawh tak kan lua reng ani Thalai an chet chhuah tam lo na Kohhran chu a chak thei lova ma a sawn tak tak thei lo Thalaite hi Kohhran mathlir siam tu le malam hun atan Kohhran inkhawmna kan ni tak zet ani hengte avang hian Kohhran kalphung le in kai hruai dan zir theuh te kan in zir a pawimawh hle Kohhran aw ngai thlathiam committee zai ngai a kal thiam Thalai cher chhuah kungah te KGP te pawimawhna hi soikim mai sen pawh ani lawang KGP thiltum zinga Kohhran kut le ke ni tura Thalai te buatsaih ti a awma hei hian Kohhran tha le kut ke chu Thalai te an ni zia pawh a tilang chiang ngal hle ani Kohhran thupui ber pakhat chu Krista chanchin thapuan dar ani a hemi konga phei hi chuan Thalai te pawimawhna hi asang le zual hle mai Thalai chak zawk le thiam zawk te chanchin tha puan dar na konga kan chet chhuah lo chuan Kohhran na pui ber hi a chawl thuap mai dawn ani Thalai te hian chanchin tha puan dar an veina Kohhran chu Kohhran nung ani nge thin kum upa zawk te chuan ring lo te hnena chanchin tha hri chu duhmah se an thain a tlin tawh lova chanchin tha hi hrilh dar zer ani lo chuan Kohhran a pung thei bawk hek lawang hemi konga Thalai te pawimawhna hi a lian em ani Kohhrana rawngbawlna langsar le pawimawh em naupang Sunday school rawngbawlna hna thawktu tam zawk hi chu Thalai an ni a hei hian Kohhran na thaw konga Thalai te pawimawh zia pawh a lan tir chiang hle ani heng rawngbawlna te hi ti tak zeta kan thaw a kan ngai pawimawh a chul naupang te hi Kohhran mohna mi pawimawh tak tak lani tur an ni ti hrireng chunga kai hruai tu Thalai te hi Kohhran tan an hlu tak zet ani heng hna te hi ti tak zet le dawng dah ho lova thawk thin Thalai kan pun zel chuan Kohhran mohun hi a heng hle ngei dawn ani tharum nga le chakber kan ni avangin Kohhran hnatlang le tha thaw a chul huna te hian Thalai te pawimawhna a lian hle KGP hnatlang ani emaw Kohhran hnatlang ani emaw pawh nise Thalai te tel lo hian Kohhran a chi thei lo ani ber mai Thalai te hian kan pawimawhna hre thar ila Kohhran le Khawtlang tan thei tawp i chhuah zelang u soiho tur pahnih a rawn dah a kan chiar nga lange pakhatna Kohhran ram le Khawtlang siamna konga Thalai te hian masawn na tur enge kan nei kan pawimawh ang takin kan chi chhuakin kan hria em ti le pahnihna ram le Khawtlang siam tha tur hian Kohhran chhunga Thalai te hian enge kan ti tur masa ni a kan hriat ti zawng kha ani a ram Khawtlang le Kohhran tana Thalai te kan tangkai thei zia hria in chan ila thar zual deuh deuh ang u a thu kan chiar te kan sei te lalpan kan zatan Malsawm sak theuh ro se